A lei vung kha an dah sang a chu chu an lai thuk ang deuh in an ti lang ta. Tuna thlan hi sang sarih man maw Pathian? Kum rei lo te ah chuan sing khat pawh an chhiar mai thei nakin lawk ah chuan Tlem a laih lawk ve deuh hlek kha nia. An laih lawk a fit thum vel chu nia nga. Fit thum chan ve fit li chu kai lo mai thei an laih sa chu maw. Mahse an dah vum kha hei an ti sang an A sirah li vung an dah vak a. A lang sang ta. Fit ruk velah kan lei bel dawn nia. An lei dan pawh an duh lai lai an va kher mai nge nge sai hi a changah te khuan a lo awm teuh bawk si a awl lai lai. Hmun hi awm vak tawh lo a hma thlan lui hlui kha maw an humhal tawh lo a neitute an ngaihsak tawh lo khami thlan kha Kan lai nawn leh tih na. Hei pawh i thlan hlui tho nia nga chu tih chu. Ni vek e heng lai a tlar hi maw a ni. Hei helai pawh awm lo a duh chuan helai pawh an nakin an la lai lo. Hei chu thlan lung a awm a. Hei chu a lung awmna chuan an khawih lo ang. Chutin ni chuan humhalh ve dawn chuan a lung siam ve thlap a ngai dawn em aw. Mahse hei pawh hi a chhe reng chuan nakin a an pai leng a hei pawh hi a mithi hei thlan nei chu te a thlan lung humhalh lo chuan maw. Hei pawh hi thlan hlui vek chu va ang hlawm ve. Ni e ni e ni vek e. Hei pawh hi an lai leh mai dawn ni hian engin an sawi. Humhalh ve deuh deuh a ni. Tha deuh a siam a ni. Kan la lo ni khalai thlan mual an eng lo an bungrua store room atangin kan la chhuak lo ni. Hmanrua maw? Aw an dah vek a maw an kawl vek a. Keini a Mizo welfare ho hian kan eng lo vek a maw? Kum chawp ti mek keimahni in atangin kan rawn la vek thin a. Tuna hmanrua pawh hi Pu Thara te in atang khan kan la vek a. Aw aw welfare. Kha kha welfare ta maw? A sir pawh khu chim mai dawn ning khu a. Lung ral ngai tawh a mi. A ni aw in tlem viau na na kal ka ngai sia min hrethiam mai dawn nia. Aw. E a that hleuh chu a ni u. Nia ka va thleng deuh tih hlawm khawp mai. Kan rih chho nge. Thar sawm ri tep a hna kal a ngai sia khan chet chat mai a chuan Kohima Mizo Nagaland Mizo te thlan an lai a hei eng emaw zat chu ka zuk tih pui a kan tam tham lo sia erawh chu Mizo nih na nana chuan hetlam pang pawh. Kan tih dan thin kha kan ti ve zel chu ania tuna mithi pawh hi hetlama vui tur ni vangin thlan an laih sak kha ania hei hi an thlan mual ania. A thlan mual hmun hi chu tha reng a mahse enkawl loh hi ang hlawm. A bal em em a hnim bawk si a a hnim lo zawk a nih hi intia tunlai chu a hnim thin hle a ni tur a ni Mizoram lam kan tih dan a that zia hi kan hre zel a ni hetah chuan duh duh in phum mai a man an chawi a thlan hi an lei a chuan pathlana sawi ang khan an enkawl zui loh phei chuan a lo riral khan midang an pe leh leh daih a chuan chu hemi thlan mual nei tute hi sumdawng an nih vang khan an enkawl zui loh chuan midang an pe a an hralh leh zel a chuvangin hei enkawl zui duh a inphum reng duh chuan tha deuh deuh a dah khawih che te te pawh hi a daih rei dawn ta hei chu an luah dan mai lo a mahse entir nana thlan thenkhat lai bawr te pawh hi nakinah chuan a boral chuan chhinchhiahna te hi bo vek hunah chuan hei pawh bawr tan chu nia an laih hnan mai lo nih tiang vel kha a ni hei pawh hi an laih hnan tur an tam mai pawh emaw tiang vel chuan tin e paruk hming pawh a lo thleng anih hi e a mawng ang reng aw hu tlai deuh khu ni office ka ngai sia ka lo an chho hmasa nge ka ti thlang deuh ah khan lo awm mai ang a aw keng scooty ka keng Aw aw ding lamah khan chhuk thla zat zat rawh kawng pangai ah khan aw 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 tlamah khan hu tlai deuh ah khuan ni hei hi thlan maw hui va hahthlak reuh ve zing chaw ei lo neh tha hel hle mai pawh ni se lamah hian chho vang vang a ni.